Awle, ngaithlatute in vaiin chibai leh vek u le. Tun thlenga ka thawnthu chhiar min lo ngaihhlut sak a, lo la ngaithla thin tute in vaiin lawmthu ka hrilh cheu a. Lo la ngaithla chhunzawm zel tur te, midang ten an lo hriat ve zel theihna turin min lo share kual sak leh zel tur pawhin inkhawngaihna ka ngenin ka sawm leh cheu a ni e. Hmanlai hun rei tak kal tuah khan Lalram pakhat hi a awm a. Chu Lalrama Lalte nupa chuan hun rei tak an inneih tawh hnuah naute an neih ve dawn avang chuan an hlimin an naute lo pian hun tur chu an nghakhlel tawh hle mai a. Thla kaw chhung zet an nghah hnuah chuan naute hmeltha leh duhawm em em mai chu an nei ta a. A hming atan chuan Lal fanu May Blossom-i tiin an phuah a ni. Lal fanu May Blossom-i malsawm sak tur chuan an lalram chhunga fairy zawng zawng te chu sawm an ni a. Fairy ho ten chu thu chu an lo hriat chuan an nghak lel tlang tawh hle mai a. Mahse an zinga pakhat chauh erawh chuan rilru dang daih mai hi a lo pu ve thung a. Lal fanu May Blossom-i malsawm sak maw? Chu aia thil tha zawk chu thil dang tih tur engmah kan nei lo tihna em ni? tiin a thiante hnenah chuan a sawi a. Fairy dang pakhat chuan a hnenah chuan, Ka robot si, keini ho hi fairy kan ni angin khawvel pumpuia mite hnenah hian malsawmna thlensak tur kan ni lawm, tiin a lo chhang a. Ka robot si chuan, Kan power te hi kan duh duha kan hman theih turin thuneihna kan nei alawm. Chuan, harsatna tam tak te paltlangah a nih hnuah hlimna tak tak chu a lo thleng chauh thin alawm tiin a thiante hnenah chuan a lo sawi ve leh a. A han tawng duh vel dan atang chuan Lal fanu May Blossom-i chungah chuan thil tha lo tak eng emaw thlen tir a tum ngei niin a lang a ni. Tichuan, Lal fanu May Blossom-i a lo pian chhuah atanga ni rei lo te hnuah chuan an Lalram mipuite hnenah hmelhriat tirna hun chu a lo thleng ta a. Chutah chuan an Lalram chhunga fairy ho zawng zawng te pawh chu Lal fanu May Blossom-i malsawm sakna hlan tur chuan an lo kal khawm ve bawk a. Fairy ho te chu naute Lal fanu May Blossom-i bulah chuan a indawt te te a lo kalin Lal fanu duhawm leh hmeltha te he khawvel pumpuia nula hmeltha ber ni turin mal ka sawm che ni tih te i hmelthat em em mai bakah chuan i fing hle bawk dawn a ni tih te leh mi tha leh ngil nei tak mai i nih dawn avangin mi zawng zawng te ngainat i hlawh dawn a ni tih te Eng harsatna mah i sut kian thei loh thil a awm miah dawn lo a ni tih tein mal an rawn sawm hlawm a. Mahse, a hnuhnung berah chuan fairy sual tak mai kha lo kal vein Lal fanu May Blossom-i hnenah chuan amaherawh chu khang fairy ho ten mal an sawm sakna zawng zawng che kha kum 20 i tlin hma loh chuan Engtin mah hna a thawk thei dawn lo va, mi mawl tak niin i hre thei em em ang a, chuan i chungah thihna hial pawh a thleng thei a ni tiin a rawn sawi ve ta a. Fairy zinga pakhat chuan he naute rilru thianghlim tak mai hian i pawi eng emaw sawi a, hetiang em em a a chungah i tih tak mai le tiin a lo zawt a. Chu fairy sual tak mai chuan thil tha chuan hnehna a chang zel thin a ni tiin i sawi ni lawm ni? Chuan tunah hian tuin nge hnehna chu chang dawn kan hre dawn alawm tiin a lo chhang a. Chu fairy sual tak maiin a a thusawi chuan Lalte nupa mai bakah chuan chulai hmuna awm ho zawng zawng te chu a chhungin an hlauthawng tlang em em a. Lalte nupa phei chu an lungngaih em avang leh an hlauhthawnna a nasat em avang chuan lungchhe takin an tap zawih zawih mai a ni. Fairy sual tak mai Karabochi-i a kal bo hnuah chuan Fairy pakhat chu Lal fanu May Blossom-i bulah chuan lo kal hnai ve lehin, Lal fanu May Blossom, Karabochi khan ka thiang khan i chungah khan sawi mah se. I rilrua thil tha tih duhna i neih tlat a, thil dik lo i lo tih palh pawh a, inchhira i zirlai te tha taka i zir chhuak a nih chuan Karobosiin anchhia a lawh zawng zawng che hi hlihin a awm vek dawn a ni. Chuvang chuan lungngaihna tur a awm lo ve, tiin a rawn sawi ve leh ta a. Chu chuan lal leh lalnu te rilru hrehawm lutuk chu tlem chuan a chhawk ve leh deuh va. Chutianga an sawi zawh hnuah chuan fairy hote chu an chenna hmun lam panin lalin atang chuan an kal bo ve leh ta a ni. Mahse, an fanu chungah chuan thil tha lo tak mai a thleng ang tih an hlauh em avangin lal leh lalnu chuan tihdan tur an ngaihtuah ta vat a. Tichuan, an councillor hote chu ko khawmin inhmuhkhawmna an nei nghal chuk chuk a. An fanu neih chhun chungah chuan eng thil tha lo mah a thlen theih lohna turin ruahmanna an siam ta a. Lal chuan chulai hmuna lo kal khawm hote hnenah chuan, Kan fanu May Blossom-i awmna tur hian kul sang tak mai kan sa tur a ni. Chutianga kan tih chauh chuan fairy sual tak mai lak atang khan a him thei ang tiin rawtna a han siam ta a. Lalnu pawh chuan kan fanu hi a him ngei ngei theihna turin chulai hmunah chuan amah enkawl tur bik mi kan thlan te chauh an awm thei ang a, kan mirin ber ber te pawh chulai hmunah chuan an luh leh chhuah phal a ni lovang tiin a rawn sawi ve leh ta a. Chutia ruahmanna an siam ang chuan in sang tak mai chu an sa zui ta nghal a. A chhungah chuan naute Lal fanu May Blossom-i chu an dah a, amah enkawltu turin chhiahhlawh mi eng emaw zat chu an dah tel bawk a. Chutia an dah fel hnuah chuan fairy dang hote chu chu kulh sang tak mai chu din hualin Lal fanu May Blossom-i humhima a awm theihna tur atan chuan an thil tih theihna hmang chuan chu insang chu hual velin humhimna phaw an siam ta a. Chutianga thil engkim an tihfel hnuah chuan Korobochi chuan engti kawng maiin Lal fanu May Blossom-i chu a rawn tina thei tawhin an ring lo a ni. Tichuan, chumi hnuah chuan mitin chu an ngaih a tha tlang tawh hle mai a. Engti kawng mahin Karabochi-i magic chuan Lal fanu May Blossom-i chu a rawn tina thei tawhin an ring lo va. Mahse, an hriat miah lovin Karabochi chuan magic trick a lo hmang leh tlat mai a. Thla tinin sana te chu lo her muang zelin Lal fanu May Blossom-i kum 20 a lo tling nia an hriat hnuah pawh chuan ni sarih lai maiin a lo la tling lo hi a lo ni a. Insanga a awm tirah kha chuan nausen mai ni mah se, tunah chuan Lal fanu May Blossom-i chu nula hmeltha leh ngil nei em em mai, fing tak bawk si niin a lo chhang lian ve tawh a. Hun tiam chu ni sarihin a la tling lo a ni tih chu mi tumah chuan an hriat miau lo avangin Lal leh Lalnu chu hlim em emin an fanu May Blossom-i chu in sang tak mai atanga hla chhuak tur chuan an lo kal a. Lal fanu May Blossom-i pawh chu in chhung sang tak atang chuan hlim em emin a lo kal chhuak a. Insang atanga a lo chhuah rual rual chuan Korobochi-i dawi chuan a lo thunun nghal reng a ni tih chu chulai hmuna awm mi tumah chuan an hre reng reng lo a ni. Lalnuin Lal fanu May Blossom-i a lo hmuh veleh chuan hlim takin a lo kuah nghal chuk chuk a. Lal fanu May Blossom-i pawh chu pawn lama a vawi khat kal chhuahna a nih vang chuan pawn lam boruak mawi tak mai te, ni eng mawi tak mai te a han tawn ve takah chuan nuam a tiin a hlim hle a ni. Lalnu chuan Lal fanu May Blossom-i hnenah chuan, Ka fanu, hei hi Merlin Lalram atanga lo kal an palai a nih hi. An Lalrama Lal fapa nupui atana an duh che vangin helai hmunah hian palai hna thawk turin a lo kal a nih hi. Chuan hei hi ka hrilh bawk ang che ka fanu. An Lal fapa chu nangmah ang bawka fel leh fing hi a ni bawk asin tiin a lo hrilh nghal a. Chumi hnuah chuan Lal fanu May Blossom-i leh chu pa chu huanah te chuan kal dunin an titi pah a. Lal fanu May Blossom-i chu khawvel eng a hmuh vawi khatna a nih vang chuan thil engkim mai chu hmuhnawm a tiin thil hriat belh chakna in a rilru chu a khat a. Merlin Lalram palai hnenah chuan an Lalram chu eng ang nge a nih te a han zawt a. Merlin Lalram palai chuan, Lal fanu, thliar kar hla tak mai atanga lo kal ka ni e. Ka chenna hmun chu a mawiin magic thil mawi tak tak mai te a tam teh mai asin tiin Lal fanu May Blossom-i chu a han hrilh a. Chu chuan Lal fanu May Blossom-i beng a verh ta hle mai a. Chu pa hnenah chuan, I chenna hmunah chuan lo kal ve ka duh hle mai. Kum 20 lai mai kulh sangah khung beh ka ni a. Chuvang chuan pawn lam boruak te fan vela hmun hrang hranga zinkual te hi ka chak em em a ni. Chuvang chuan khawngaihin i rualin min hruai ve ta che tiin a nawr ta sek sek mai a. Merlin Lalram palai chuan, Ni lo ve Lal fanu, i nu leh pa ten ka ruala i lo kal ve chu an rem tiin ka ring lo a ni. Chu bakah nang chu Lal fanu i ni a, kei erawh chu palai mai mai ka nih hi. Chuvangin kan dinhmun hi a inthlau em a, ka rualin khawiah mah i lo kal ve an rem tih ka ring lo a ni, tiin a lo chhang a. Lal fanu May Blossom-i chuan, Ani chuan ka lo kal ve thei dawn lo tihna a ni maw? Mahse, lo kal ve chu ka duh si lawm. Ngawi rawh tih dan tur ka hria. A rukin kan kal mai dawn nia, zaninah mite an mut reh ve leh a rukin kan chhuak dawn nia tiin chu pa hnenah chuan a sawi ru ta sar sar mai a. Merlin Lalram palai chuan, Mahse, man te lo tuk palh ta ila, engtin nge kan tih tak ang? Ka tan a tha dawn lo teh mai a nia tiin a lo chhang a. Lal fanu May Blossom-i chuan, Chumi chungchangah chuan hlauhthawn tur a awm hleinem. Vau kamah lungpuiin min lo nghakin lunglengah kan chuang ang a, ka nu leh pa ten ka awm lo a ni tih an hriat chhuah meuh chuan hmun hla tak kan lo thleng hman der tawh dawn alawm tiin a sawi leh ta zel a. Chumi zanah chuan zan rei lam a lo ni a, mite an ṭin darh hnuah chuan Lal fanu May Blossom-i chuan Merlin palai hnenah chuan zaninah dar 12 velah gate pawn lamah min lo nghak dawn nia, chuan a rukin ka lo kal chhuak ang a, miten min hriat chhuah hma ngeiin kan kal chhuak nghal vat dawn nia tiin a hrilh ru leh ta char char mai a. Chumi zanah vek chuan Fairy sual tak mai Karabuchi kha Lalina chuan lo kal ve lehin Lal fanu May Blossom-i leh Merlin Lalram palai tih lo chu Lal in leh a chhe vela awm zawng zawng te chu an vai chuan ni thum chhung atan a dawi thil tih theihna hmangin a muthilh tir ta vek a. Chu chu Lal fanu May Blossom-i chuan hun remchang takah lo ngaiin pawn lamah chuan a kal chhuak ru ta zal zal a. Pawn lamah chuan Merlin Lalram palai chuan lo nghakin lui kam lam chu an pahnih chuan hmanhmawh takin an pan dun ta nghal a. Vau kamah chuan lungpu chu lo awmin lungte ah chuan an han chuang kai a. Lal fanu May Blossom-i chuan a rang thei ang bera lawng chu kar nghal tur a hrilhin an kalna tur hmun lam pan chuan an inkar chhuak ta nghal a ni. Chutia an kal liam tur chu Fairy sual tak mai Karabochi khan a lo thlir ve reng a ni. Chutih lai chuan Fairy dang hote pawh chuan Lal fanu May Blossom-i insang atangin a chhuak tawh ni tih an lo hre ve ta a. Mahse, ni sarih-in kum 20 a la tling lo a ni tih anni chuan an lo hriat si vangin Lal fanu May Blossom-i chungah chuan Karabochi chuan thil tha lo tak mai a thlen tir ang tih an lo hlau tlang hle mai a. Chuvang chuan a rang thei ang bera Lal in lam pan a, Lal fanu May Blossom-i humhim tum chuan Lal in lam chu an pan ta nghal a ni. Lal fanu May Blossom-i lal in atanga a kal chhuah hnu ni thum hnuah chuan fairy sual tak mai Karabochi-in tui taka a muthilh tir ho te, Lal inchhung leh a chhehvela mi zawng zawng te chu an vai chuan an lo harh chhuak ve leh ta a. Lal leh Lalnu pawh chu an mutna atang chuan lo tho chhuak vein an lo harh chhuah rual rual chuan Lal chuan, Engati nge hei chen chen ka muthilh le? Kan palai pawh khan mak min lo ti tawh ngawtin ka ring tih pahin Hmanhmawh em emin an pindan atang chuan a tlan chhuak nghal dur dur a. Mahse, Lal inchhungah chuan an palai mai chauh pawh ni lovin an fanu May Blossom-i ngei pawh chu a lo awm reng reng lo a ni tih te an han hriat chhuah takah chuan an nupa chuan an mang ang nasa ta mai a. Chuvang chuan an sipai hote hnenah chuan an lalram chhunga ramhnuai zawng zawng leh lui dung vel zawng zawngah te chuan an fanu May Blossom-i chu a rang thei ang bera zawng nghal thuai thuai turin thu an pe nghal ta rum rum mai a ni. Chutih lai chuan Fairy hote pawh chuan Lalin chu lo thleng ve tawhin Lal leh Lalnu hnenah chuan Karabochiin Lal fanu May Blossom-i a thurukna hmun chu anmahni magic thil tih theihna hmanga an zawn chhuah tur thu leh lungngai lutuk lo tur tein an hnem a. Lal fanu May Blossom-i chu a ruka lalin atanga chhuak ruin thil dik lo te lo ti tawh mah se, a thil tih dik lo atanga inhmu chhuak a, a inzir chhuak a nih phawt chuan Karabochi-in a dawina lak atang chuan a zalen dawn thu te an hrilh bawk a. Tichuan, an lalram tana hnathawktu sipai hote leh Fairy ho te pawh chu Lal fanu May Blossom-i awmna hmun zawng chuan Lalin atang chuan an kal chhuak ta hlawm a ni. Chutih lai chuan Lal fanu May Blossom-i leh Merlin Lalram palai te chuan vaukam hi an lo thleng tawh a. Chulai hmun an thlen chuan Lal fanu May Blossom-i chuan, Awle tunah chuan thliar kar kan thleng ta e, tunah chuan ka zalen ta, tiin hlim takin a han sawi a. Merlin Lalram palai ve thung chuan, Awle ni e, tunah chuan helai hmun hi kan thleng ta bawk a, ka ril pawh a ṭam ta hle mai, eitur te kan pahnih tan va zawng rawh le, tiin a lo sawi ve thung a. Lal fanu May Blossom-i chuan hrilhhai hmel tak mai hian, Engtin maw? Kei hi eitur te zawng turin min tir ang maw? tiin a lo zawt a. Merlin Lalram palai chuan, In lal inah chuan Lal fanu chu i ni ngei alawm, mahse helai hmunah erawh hi chuan ni lo ve. Nangmah vanga helai hmun hi kal ka ni a, Chuvang chuan ka ril aṭam a nih chuan eitur te min zawn sak mai tur a ni. Tunah hian eitur te zawng tur chuan kal nghal rawh le tiin a lo sawi leh ta a. Chutah chuan Lal fanu May Blossom-i chuan chhan ngaihna a hre ta lo va. Tichuan Merlin Lalram palai hnenah chuan Awle a tha lawm. Kan pahnih tan eitur chu ka va zawng ange. Eng eitur nge maw kan hmuh ang le aw tih pahin a kal zui ve ta nghal a. Ramhnuai thlen chuan theirah eng emaw tal a hmuh beisei chungin a han hawi kual vel a. Mahse khawiah mah chuan theirah emaw eng thil mah eitur lam reng reng chu a hmu ta hauh lo mai a. Chutia beidawng leh mang ang rilru taka a hawi kual ve lai chuan a hma zawna rose pangpar atang chuan aw hi a lo chhuak a. Chulai piah deuha lungpui hnuaiah chuan khawi zu a awm a, va la la i ei dawn nia, mahse Merlin palai kha chu pe ve reng reng suang che aw tiin aw chuan a rawn hrilh ta a. Lal fanu May Blossom-i chuan aw in tih dan tur a rawn hrilh ang chu zawmin a piah deuh chu a va pan ta a. Lungpui hnuaiah chuan khawizu chu a lo awm tak tak a. Chu khawizu chu laiin han ei nghal mai chu a han tum zet a. Mahse, a rilruah chuan a thianpa chu lo langin ani pawh a ril a ṭam ve tho si a, chuvang chuan keimah chauhin ka ei thei bik lovang tiin a ngaihtuah a. Vaukam lam pan chuan a kalpui leh ta zawk a. A thianpa hnenah chuan, Hei le, khawi chu ka rawn hawn a nia, titeh kan pahnihin insem ila i ei dun teh ang, tih pahin a khawi zu hawn chu a han pe ta a. Mahse, chu pa fing leh phakar tak mai chuan khawi zu chu lo laiin Lal fanu May Blossom-i sem ve ta lo chuan amah chuan a ei zo ta vek mai a. Lal fanu May Blossom-i chuan chu pa hnenah chuan engmah sawi ngam lo mah se, amah pawh chu a ril a ṭam tawh em avang chuan a lungngaiin a rilru chu a hrehawm ru hle mai a. Tichuan ramhnuai lamah chuan lungawi lo rilru tak chung chuan a kal leh ta hnak hnak a. Hmun pakhatah chuan a han thu ta a, chutih lai chuan a bula thingkung atang chuan aw hian Lal fanu May Blossom, chulaia thingbuk phenah chuan bawnghnute nova a awm a, va la la va inrawlh e, mahse I thianpa sual leh phakar tak mai kha chu intir ve reng reng suh ang che, tiin a rawn hrilh leh ta a. Aw in a rawn hrilh ang chuan Lal fanu May Blossom-i chu a piah deuha thingbuk phenah chuan a va kal ta a. Chulai hmunah chuan aw in a lo hrilh ang ngei chuan bawnghnute hi novah hian a lo awm leh tak tak a. Lal fanu May Blossom-i chuan chu chu laiin in chu a han tum zet a, mahse a rilruah chuan a thianpa kha lo lang lehin ani pawh a tui hal ve em em dawn si a, keimah chauhin ka in thei bik lovang tiin a ngaihtuah leh ta a. Tichuan, bawnghnute pawh chu in leh mai ta lo chuan vaukam lam pan chuan a kalpui leh ta a. Ambassador hnen a thlen chuan, Ente hei, bawnghnute ka hmu nia, titeh kan pahnihin inchim ila i indun teh ang, tiin a han sawi leh ta a. Mahse, Ambassador fing leh pakar tak mai, rilru chhe em em mai chuan bawnghnute chu lo laiin a vai chuan a inzo leh ta vek mai a. Inthiam lohna nei reng reng lo chuan Lal fanu May Blossom-i hnenah chuan engmah i la ei ve si lo va, chuvang chuan i tui pawh a hal chuang lo vang tih pahin Lal fanu May Blossom-i chu a kalsan ta daih a. Chutah zet chuan Lal fanu May Blossom-i chu rilruna leh inchhir em em chung chuan a tap ta zawih zawih mai a. Engati nge maw ka nu leh pa te hrilh lova kan in ka lo chhuahsan mai le aw? Engtin nge maw ka mi hriat chian pawh ni hlei lo kha ka lo zui chhuah theih mai zawk le? Heng thil zawng zawng ka tuar hi ka phu ve reng a ni e. Tunah hian keimah vangin ka nu leh pa te pawh rilru hah leh mangang em emin an lo awm ngei dawn bawk si. Ka va han tisual teh reng em ve aw, ka inchhir tawh tak zet a ni, tiin a ngaihtuah a. Lal in lama let leh dan tur a hriat tawh bawk si lo avang chuan lungchhe takin a tap a tap ta mai a ni. Chutih lai chuan a bula lui atang chuan satel hi lo vak chhuakin Lal fanu May Blossom-i hnenah chuan, Lal fanu, Saw lam ral lehlamah chuan va kal la, chutah chuan i ei tur, ei tur tui hnai tak mai a lo awm ang. Mahse, kha ambassador sual tak mai kha chu ei tir ve reng reng chuang che, nangmahin i ei zo vek dawn nia, tiin a rawn hrilh ve leh ta a. Satel thusawi chu zawmin Lal fanu May Blossom-i chu ral lehlam pan chuan a kal leh ta nghal a. Chulai hmun chu a va thlen chuan Satelin a lo hrilh ang ngei chuan chulai hmunah chuan eitur tui hnai tak mai hi a lo awm reng mai a. A tirah chuan Ambassador kha pek ve leh a han tum zet a, mahse amah chu a ril aṭam tawh em avang leh Ambassador chuan amahin a ei zo leh vek dawn a ni tih a hriat sa tawh vang chuan Ambassador hnena kalpui tawh lo chuan amah chuan a ei zo ve ta vek a ni. Chutia a inei puar fel hnuah chuan a nu leh pa ten an ngaihtuah tawh tur zia te a ngaihtuah a, tichuan a theih ang anga in lama let leh dan tur ngaihtuah chu a tum ve ta a. Mahse, chunglai velah chuan lungleng emaw Amah tanpui theitu tur mi tumah a hmuh si lo avang chuan in lama han let dan tur chu a hre mai si lo va. Khua lah chu a vawt em em tawh mai bawk nen, chung lai vela thingtang ro a hmuh theih ang ang te chu la khawmin mei a han chhem ve ta ringawt mai a. Chutih lai chuan Lalina a mitir te, sipai ho te chu lawngah chuangin Lal fanu May Blossom-i awmna atanga hla deuh takah chuan an lo thleng ve tawh a. An enlenna hmanga an han thlir vel chuan Lal fanu May Blossom-i te thliar kara hruaitu lawngpu kha an va hmu ta a. An hotupa ber chuan a mite ho chu thu pein chu pa chu a hnenah chuan rawn hruai turin a hrilh a. Chu pa chu a hnenah an rawn hruai chuan Lal fanu May Blossom-i awmna a hriat leh hriat lo chu an han zawt a. Ani chuan an hnenah chuan a thil hmuh leh hriat zawng zawng te chu hrilhin Lal fanu May Blossom-i te a dahna hmun thliar kar pakhat awmna lam chu a kawhhmuh ta a. Chutih lai chuan Lal fanu May Blossom-i hmeichhem khu chu lawngpu te leh Lal mitir te chuan an hmu ta a. Chu chu Lal fanu May Blossom-i a nih ngei ringin Chu meikhu awmna lam pan chuan lawng chuan an inkar ve leh ta nghal a ni. Chutih lai chuan Lal fanu May Blossom-i chuan a thil tih dik loh te inhre chhuak a, a zirlai te a lo zir chhuah vek tawh vang chuan Fairy ten a hmaa an lo sawi lawk tawh ang khan Karabosi-in a laka a an chhiah zawng zawng te chu hliin a lo awm vek tawh a. Chu chuan Karabosi chu a tih thinrim em avangin Lal fanu May Blossom-i chu mi tumahin an hmuh theih lohna turin a magic thil tih theihna hmang chuan miten an hmuh theih loh turin a siam leh ta a ni. Lal mitirhte, sipai hotu leh a mihruai midang pahnihten Lal fanu May Blossom-i awmna hmunah an han thlen chuan Lal fanu May Blossom-i chuan anmahni chu lo hmu mah se, anni erawh chuan an hmu ve thei ta reng reng lo va. Chutih lai chuan fairy dangte ho pawh khan chulai hmun chu lo thleng ve leh tuiin an zinga pakhat chuan Karabosi-i magic tiang chu a laksak a. Karabosi-i magic tiang chu a laksak a, amah chu sava ah inchantirin Karabosi chu a bei zui ta nghal a. Karabosi pawh chu sava ah lo intichang ve lehin an pahnih chuan nasa takin an inbei ta a. Chutih lai chuan fairy dangte ho pawh chuan rawn pui vein Karabosi chu an vaia ṭanrualna zarah chuan hnehin a lo awm ta a. Midang tumah a ti nat a, a tihbuai leh thei tawh lohna turin an siam zui ve ta bawk a ni. Tichuan, chumi hnuah chuan Lal fanu May Blossom-i chu Lalina chuan hruai haw a ni ta a. A nu leh pa te chuan an lo nghakhlel em em a, Karabochi-in a nu leh pa te a hmuh veleh chuan a thil tih te vang chuan an hnenah chuan ngaihdam a dil nghal mawlh mawlh a. A thil tih dik loh te a inhriat chhuah tak avang leh a inchhir em avang chuan a nu leh pa te pawh chuan an lo ngaidam a, hlim takin an lo lawm a. Tichuan, Karabochi leh a nu leh pa te chu hlim takin an dam chhung zawngin an awm ta zel a ni. Awle, tuna thawnthu kan ngaihthlak tak atang khan nu leh pa te thu lova mahni thu thu a awm a pawizia te kan vaiin kan hre theuh awm e. Keini chuan kan nu leh pa te thu awi theuh ila. Thiante nen kan inkawm dawn emaw, khawi hmunah pawh kal dawn ni ila, kan nu leh pa te phalna la hmasa phawt lo chuan khawiah mah kal ngai lo ila, kan tan a him ang a. Harsatna tam tak kan chunga lo thleng thei tur te kan pumpelh thei dawn a ni. Nu leh pa te thu awi tlat thin te hi an mualpho ngai lo va, an che sual lo nge nge thin a ni tih hi kan rilru ah vawng reng ila. Chuvang chuan hlim taka kan nun hman kan duh a nih chuan kan nu leh pa te thu awi ila, ti tura min hrilh te zawmin ti lo tura min hrilh te chu an thu awiin ti lo ngam ila. Tichuan, Pathian venhimna leh a malsawmna kan dawng zel dawn a ni. Awle tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Efesi bungruk chang khatna atanga chang thumna thu hi kan chhiar ange. Naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawimawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang. Bible-a thu inziak reng reng te hi thutak a ni a, Phuahchawp mai mai a ni lo va, chuvang chuan a takin a thleng ngei ngei thin a ni tih hriain damrei kan duh a, malsawmna dawn kan duh nih chuan kan nu leh pa te thu kan awih zel thin dawn nia. Muttui mangtha leh vek u le.